an cheng rang choi lai ni te bung sarina ziak tu chan te a mathiwa pa chiar tu RK atlau Colonel Trapan chuan tronglet tu sat ukachumelin mi puite hi uluk le zualin veng ro hei nikir tha ani mai dona kan mi te po an lo thleng trep tawang tui chang le tui pui ral in kar khuwa phang turin lo in buat sai ro kumin ngai hian heng khuwa te hi kan soi min man turani ti in alut zui nga la lalzam pui thanga chin hi hei bak hi hriat tur aom zui lova a khuaero Colonel Trapan hote mi zani chuangin an opa nikir thlafang det ruala lo thleng tenen an tam to in an in kul nget sau thung ke trum kon mi pui te chu tuklu na an tho tira kho hung na te zavin tui choi sak ngot po an tan phurrit ani to a heti lai hian lungdar lal than dola chuan lailen tlang thut kal thang lal ngur china khuwa aum triawa nikir tha a meu chuan lungdar le a che vela chuan a in bun ngat hle to a khuwa chu hung chuak vekin palung kon lam arang te ho chu vai lo lian po ni se mathea man atumani lailen tlang thut lal ngur china zong tui pui lui dung hru tin tui pui ral akaya puan vora bok kho in som thum nu fa zong an latling ve dar nam tlang lampo muang le leng ze lin thloma lam tul ana nen an boi ve tak zeta valian thom riwa thar aum lo nen chuti em chuan an ral tri lo boka thloma lam an in thlo ne khat viau lom chundenga te thian ho in lom po an hlim dar dar viau zela an urang zuala thu angin silai tel lo ero in rama ring an rol meu lo valian lam mai ni lovin rang te ho chin an thezui mi lo hi makantia an ngai ala tha theizan lovani chu mai ba ka an ni thian ho hi lalrap ti hui tu ber an ni nen sa hi an ke ol lova dai nai sa ri wa te nen phei chuan an rap aol man meu lovani an kumin thlo ma in azir nen ale lamzong chuan an kum that kum tak te po aniange valupa chuaite lo te po ma sakin ani po zia chove zelin zolbu ka moi tuk zan ve toa na ramero ala thok theilo voknia zon thanoi lamani toa khua atui fur ti lawa zong poidang eng ma omlo lo lam trul zual lutuk are tran to nen dar nam tlang te po ven khat chuan an veng tran chuti lain ruero atlawang lai takani ti mai turin chunzan a chol meu lo trul zual lutuk chung ti lo chu lo lama an liam meu lo a trul zual te ro siksil khumin an liam thung zanani a zan thim takani zolbuk mei eng kualin tlangwal ho an thu thapa ruala chu ban ti ka nei don lo emo ti mai turani valupa rangzinga mutbubo chu han tho tharin hei kan khua tui fur sia sapuin dai te alo velange tlangwal te khan midle beng kan singun don nia a han ti a lengi run kaina khua komol heklo le zolbu ka amut bubo in an bok far loma vaibel an pakpar chuai loma chona mi tong mang thiam tak ti ko tlanga an dak far loma boruak tha pa ngai zong ni se lengi runa an ngawang tluk tual lom nge yang chuti lai chuan tlang au pa chu siksil khumin hu hluamin zolbuk aloda ka kha inom mo kan pasal thale valu pa te kha lalin man mo takalal in kai turin ako cheu ti in engdang soilo chuan lal in lam chu apan le ngal daya
valupa rang zinga chu han tho vatin e khai engoma poi hai a omaningat mai sang zual tlangwal te hi lokil koila mei cher te khalo pu te u chuan ral thuam te kha atul thut thila chet pui thei turin lo buat sai ro tirule chuna ti in ruwa sur buan kara chuan lal in lam panin an tlan ta loka lal in thlengin valupa chuaite chuan lupo dil khomoi lovin tlengrel ason roka hu phung chuan lal in chu an lu zuita lal thuama meu po tap mei eng chimin alo thuon duaya upa hola an lo ko kim ngang mai chu mai ni lovin pathlang lam mei eng chim phak sia chuan mel dang lam khual ni ngei tur hi an lo thu ve ran bok lalpa zeng thil nge ni ta azan in kan khuwa nom lo te lul nen poi haya om ta em ni hei khual lam mel te po muria ka in riat chule valupa rangji nga chuan a hanti a lalfa pa zarmo ya chuan apa ai o alo chonin e khai kan valupa le pasal tha te u kha me alo in hem hul te u nia ruwa sur po soi theilo ve hei lailung khual lama tangin thubeng lu tak hriat tur aomani a hanti a sai renga chuan apu lal thuama alo thut ve dan le akutalo ti phut lat dana chuan apoimo to kang ti aring thiamani zarmo ya chuan khaile kan lailung khual te khan in thulo ken kha kim takin han soi te u hei kan valupa le pasal tha te po an lo thlenge a hanti a tlangaw pa chuan mei chu han vur luin far fim a han chia lailung tlangwal pahni te po tle ma lo tol ma in tiang hian tlangwal pakhat jok chuan a han soya ke ni hi soitong khan lailung tlangwal te kan ni a ke hi lian shima kani in ka thian pa hi thang ruala ani bok kan lal sai khu male pasal tha raltin khamatir te kan ni a hanti a upadai lo vachuan mit jim san hian wala eng po ni se in local chan ber kha soivatte eng thu chunge in lo thlen a hanti a upadang te po an lo thum ve haka chuta lailung tlangwal lian rima chuan o han thianin ni e zeb na kemo ke tum ko na in bun mingo nar bangsanga ho te khian fawang tha alo de tika tui chang ral le tui pui ral in kar khuwa lalte soi min antu mani chu wangin kan lal sai khu ma chuan kan dar nam lal le apasal tha te atlangwal te hi an thua an lading renge ke mani angin mingo ho hi in rem siam pui an du ti hi a hredu ani lal jam pui thanga manin ani chin la hriat ani lova boina za khuwa in chim tir kher lovin kan ram hilo pal mai se anti ani nangnin silai nen in loka pani chuan tui chang ral pum hi meiwa pa kan chang mayang kan lal sai khu ma chuan ati ani a hanti dapa darnam lal thua ma chuan o lo thian hrukin chu in lal sai khu ma chuan ngam lo chala chil nom tum anga min ngai ani mo heng ho thu nuaya kan in tuk lu na tur chan hi ka hello ke tum kon lal an man to bera enge kan lam hoyan tum in lal te na chuan heti hian soi ro vailian ho tuang hi kan nek lova an mit timim turin kan khosa hek lo chu wangin kan tuang lo nek lo sela ke ni poinan tuang kan tai lovang ma se min lo pala kan tuang an nek ani ero in kan kam nge yang chu ka thu to pani chu alo ti khur dara lailung tlangwal lian shima chuan kan lal chuan an thunga ya an dinga vailian an lo ka pani poin ke ni chuan khoilam hoi ma in bek kan thlek tir don lo tin an chunga eng po thleng sela ke ni chu min dem theilo wang ati ani chu a hanti a upalian chunga chuan ha chang han thial bapin chu in lal chuan mai phi fai na atan le thiam chan na ta na lo tir chawani ber hi in thlek lam le in ril ru kan hreveka in lal chu thamuang takin lo om ro se ati changra ta ma se a mel lan da ne ro hriam takani
lalpa lal thua ma chuan okhur dar hian kau pathu soi kha in chiang mo ma se in lalle nang ni hian vailian in lo puya kan tan nok saka in om ik chuan kan kap ve nga lang cheu alo ti ve a thang ruala chuan mel phadeu dai hian lalpa chuti em chuan tual khat seifa te a in thurum lo te se kan lal hian tui chang ral tlang dung bo seifa te kan him tlan nan ati mai ani a han ti a ma se lal thua male a upa te thin lung a min zo lo ke ni lam chuan kan din na kan ni na tur kan soi zo to lal thua ma chuan na lo ti maka kam thatak ngial po in chung lai lung khual te chu a chel lo nen eng dang soi to lo chuan ngoi rengen an chuaka ruwa sur nuaya chuan eng tin kho sang mole dar nam lal in chu are azui thua pa an lal thua ma tong zai chu an lo ngai changa ani la chu tap mei eng en chuan a thukun lupa awahan lainat om tak em amit vun phuder derte avun chuar tap mai te chuan adam lai ni toy to zia atilang chiang sia chuwa chapa tuna tiang hian boruak dangin alo del le sinen adin mun hi akhir tak zetani kapa hei i upa le pasal thate valu paten i zayan nga yania ayang lam hoin nge ro kan nei don le zarmo ya chuan alo tidam duaya lal thua ma chu lodak chuakin rangjing thlo malam hi enge in an inin thlo all chho tranem a han tia lalpa kanin thlo all chove mei thai le thokmo chung tlema mu fu le ro an oma alo ti ve vata chung ho chu arang lamin khai chuak ula kan tlang wal te hna eng kim kan thu hi chiang takin soyang cheu eng tiklai po che thei turin lo in buat sai ula kulle ralven buktin lualum le toro se a han tia upavung tuala chuan lalpa enga nge mo ke ni ve te lam hian kan tuang kan lo din ngot ni tui rial tlang dung le lui dung lal zong zong an min to a chu mai ni lo chim lam lal te ni se an tlom zo to kan he mi ni se an kap emang ke nin helaya kan lo ka ve ngot hi asong solot donem ni nu naute vai khua kan ti sei mai long mo alo ti vele a lal thua ma chuan kapa thuro chia ka hlen lova tuna le zel dol kai hi katum lo heng ho hian enge an poi kan soya an tuang kan zuk nek ve po ni lo hetiral phiaramin phiar jok ngot ni kan kap ne emo ne lo emo kan kap do na ni mai commitment chung chuan alung duble adoi o zong in kam chak to su ati tabura chundenga chuan tridakin nielalpa mi pafale ar luisen chuan damrei kan tum love heng ho hian kan tuang an ne kania an tuk luisal chora kan mi te an chor hi arem lo kan ka panga atu le kan tluan yang chu alo ti ve bawa kafalu pale pasal tha te khan kiltina mitle beng lo chi ula atula ni chuan achem hasa zoka kan trangang tin kan lailung khuata chin po khi atul chuan kan bi don nia hei fawangin min nang mai dona nu naute himna tur kha in ruam man fel hle bok don nia a han ti zuya upavung tuala ero kam chak ngam to si lovin a melanur sowa an rorel dan le an thu keu dan chuan angai atingam lovani dar nam tlang hi keitum kon tlang dung chuan hnuai tui chang le lailung in kar chimlam tlang dung bo chua chonga omania lailung atanga chuk tlak lamani lailung atanga tlang dung bo zela tui chang ral tlang dung khua tamjok hi an in tlara che konte kangjang tele lungdar baka chimlam hru that ramzo tlang lam atanga chimchak hoi sia kho enge moza an in zarbok darnam khuwa ero tle ma chuan hnuai dewani awangin minazong palen khuwa ni lo tui changa tanga marlam hruta inzara thinglian te hai tlang le sehok te
zol mun lam te nen ni se anin palpo lem si lo nen an ram lai sai lum tlak deuh topani dar namatanga khonai berchu lai lung khua chu ani a chumi dot la chu keitum kon ani le a tlang dung bo zong niak an sia lo wangin anin tlo po em lo thung lai lung khua tak phei hi chu chau kal ngai ma ni se sak vak pa tan phei chuan ni khat ban man ani ale lama chuan lai lung lal sai khu ma thu hla hi dem na tur aom ran lo a chan chu vailian ho hian a eng ti zong po an pal ma sak ber tur an ni a lo kap le don se an chel don si lo an mani tran pui tur re ngan om lo nen lal sai khu ma tan chuan an du anga rem thu lo thlun pui mai lo chu kong dang awang ve bok mani darnam pasal thale valu paten zolbu an thlen chuan ruwa alo han to in tlemin bo ruak po azia deu tlangwal ho chu sang zuala ho chuan lo lameng thapin an lo ngai chang fara in lo lameng ani mo rem chang la ila kan lal in rorel thu chuak hi lo hreteu ti in apuan vena han soirem hreta lal thu chuak zong chu han soin hey lo lampo tu na zong kanin thlo ol chho trana mabak lom te zautin in lomin kan tuam chawang ralveng kanin da anga kan pasal tha ten hareman lo ruat chop zelang kan thu ero nu nau te laka kan lasum ridon nia a han ti dapa tlangwal ho chu an thum ta hak mai sang zuala chuan ringleng long hian kan lai lung lal sai khu ma de do khi adu apsa de dui lu tu kan ni khi enga nge an tuang kan ne ka an poi kan soi po ni hleilo an thu nuaya kan in tuklu ngotang ni an ngamani le min lo palang miang dar nam tlangwal ta hian kan lo chi bai ve anga ti nia alo tirum ala pasal thalian ku nga chu lo tong thop ve satin hey helai vailian mai ni lo kan lal thu kha kan lo mang hi lange lungdar tlang khi amit men lai nge ya thuta du kha kha hretel rengila ral thuam choi hi kan bang don love alo ti ve char boka buai na lo thleng tur ain mu zela soi thiam si lovin mitin ril ru ain kam tru mai tuna zong mani tuala muanga leng thin seifa te sai lo ni le thakara leng te ro puina chu beng niam me kani to si lal thua ma chuan afapa zar mo ya chumelin kachunga eng po thleng se kamitalo thimani poin lungdara nge karu talin phum turani chu mai ni lovin heng vailo lian te ma hian kun mor in phu thei chung in tlom turani lo kan mi te hian tu lakama chia an choi tur ani lova tu thu nuwa ya ma an kun tur ani lo heng ho lung rual puya lal ni chu sal ni chunga lal puan sin ang lekania kan lal su thi mitin te von tlaka kan siam ngei tur ani tin heng vailian ho hian kan rama seifa te luwa chin rama eng thu ma an nei tur ani lova he ram hi khuanun kan tan min pe kani luile suar tina khuwa wangten ramri min kham saka ani zampui thanga hringcha run wanga kan lo tuara dol kan kaina chan tur hi om lo kan ram hi saipir chen po kan chana kan tolani chuan kan tol hlen tawang kan thla tu te khan helai ram lu tur hian thi sen le thlan tui nun na hial an chana tur na mangin ramwal an zawasin ke ni hian atu lakama kan lo chan thiang lo pial rala min thla tu ten pon fe na min vom lo nan he ka thu hi shereng ro tin kapa tharawin pial rala tangin min thlir renga an thuro chiale aram min wal sakte hum zo lo kani hi thana kaliam thlenga kanun tikal kim lo tu ani kamit men lain lungdar tlang kan thut le lawani chuan nangtal hian I thut turani hey kan upa vung liana tual doi thu hla mai hian min che su se nun na hi a hlua
chuti rualin madini na le zalen na du thlan na po kan nun chua pui theilo chuan ruang kal thei ang chau kan ni he khai ka fapa kan pani a ko hi avarit em hetiang hun hi kan paltlang anga kan paltlang zo lo ani po in ne na thin lungpu in kan mit kan sing tu rani a han ti dapa zarmo ya ero in eng ma sei tu ra hello apa tar chak lo tak thu chu avong reng ti hriat na tan alu alo bungat ngat mai hun le ni akal le sheta dar nam lampo lo lamte zo fel thokatin chum dang ang ni se zong lo zo bo ruak hun hlimom tak chu antong nge yang ma se tu na zong chung lam re ngan ngai tu man lo tlang valte kul an thom tha nulaten bu am takin an denga thir deng dar chuna pumla alu ne nu naw an kim kia naw pang thing noi fom ngam po an om lo an bo ruak chu zep sen ani to lo nen mitin an in buat sai ruwa panai nung dawin an ro te an lo phuma ei tur lo cheprel tok la an bo lo valu pa tele pasal tha te ngai tu na chu abuai ve nak nak thi ne engemo thula lal le nu naw te bi ruk na tur ngau puk lampo an tuai nun hlur to a zantin ral veng in hare ngan soilo zan khat chu zolbu ka valu rang zu la chuan ring leng long hian kan valu pa te khan remin ti chuan ngai dan kan soi teang hetiarin thu ngota thil thleng tur lo saku ser nga ngot hi afu lovani hei khuwa atui hulin rama thiang to boka lailung lam chin khi han be ruk ta kania kanam ni hetiarin thu pau pui zong a fel lo lam hlala ani lo a han ti a pasal tha chun de nga chuan lo thlom ngalin u rang zula soi kha atula ni chuan kain huame alo ti vata zalbuk chu are zui thapa valu pa chuai te chuan naktu ka kan lal kan kam tho don em ni kan pasal tha te chu rang zual hoin huamem in thu ang khan enge an hoi her hi hriat rana tul kati fawanga ni don maya min rial rei to karing lova in thon thu ti rai chuan lo in ral rin dan te kan thiam ma na a han ti a huam te renge a kan pasal tha te theina hi ka hre chianga alo thon hian khoya ma an tlu don lo kan shokero a hil deu don ani hi alo ti nui suka lian ku nga chu lo nui ve sanin u rang zual kan sai renga hian an sare palo pai ma yang chu alo ti ve vata naktu ka lal kan han kam tho tanga remalo ti chuan tuk chuan bar khama in chuak don nia valupa chuai te chuan alo ti ve vata heti lai hian ke trum kon lampo tui chang ral tlang dung lu sei lalte tuam turin anin puat sa me ka lal zam pui thanga lal in khathiatin an thian lo thleng thar te lo ken rang wa chung chi in nuam takin an om to a sathau khon var ba ka lal trin an chia anin bun ngatin tuma puan ina om po anom to lo ke trum kon khuwa hi mun nia an hunga ma ke trum kon khuwa kulkha an thom tha mi pui chen na ba ka an ni ho chen na lalmual lam kha an hung san le ani ke trum kon mi pui te chu salang chawan ni to in an thlong malak thlengin an khama mi ngo ta biak thiam chu an thleng tlang mom na om chunani an rante an ta ani to lova jing le tlaya tui choi sakringot po nu naw le naw pang te phur ri ta tling lalmuala lai pui an hun ru te chu vai doi an tia trum khat colonel trapan zurui sualin khodai vel akatir trum phei chuan zan mungam po anom lo colonel trapan chu a thu thleng vir theya thu in sabzu akhiat khola masir ton tona lieutenant pani lieutenant traple lieutenant scott te an thua
Lieutenant Scott hi a ho te ne na nikir thanoya lo thleng te an nia asir kil khata chuan bom nam trong let tu sat u ka chu a lo ding tri ve da ka adul kiar lang chu han ko in chung mingo sap te thu hla chu a lo ngai chang kara Colonel Trapan chuan hey fawang chunga soi min man hi tumila kan sat u ka ho hian sipai somnga ten ral thuam nen khuwa han fang ro se in remna siam pui dan tu ra hetiang hini sela laltin ten kumtin kumpinu poi an khoi mana cheng ni an so yanga an ran temin pe bokang kumpinu poi khoi zong in ral thuam an lek tur ne lo bok an tangwalte rosotalo thlen tika piang in puak phur turin an lo thoang kan thu anga anom chuan keinin si se kan pe ve anga an lalte po kan ti thang rang va in kan sak sak don nia kan in rem na tura hian ke mani kan chung nung turani chuti rualin heng lu sei ho hi nammol naran anga palngot lo tur laljam pui thangan ami te athunun zia te an in obna dan fel takte awang hian an mar kan de fu lo chuan kan tan to khir takan ni thei an mani khi tran rual tir hau lo turani a han ti dap dapa Lieutenant Scott chuan eng tika nge chuak se kan ti eng tin nge khu chu fang se kan ti a lo ti let vata lailung khu so chuan sela tui chang ku ma khuan a fual dawin darnam tlang an om le boka song khon hi so chuan masaro se lam lian sial na ta na poimo masa an ni tui chang ra lam lal te hi mak dewan ni a hei chen kan om to poin riva e yan lo nei lo chu wangin film khur kan masak don nia Colonel Trapan chuan a lo ti vele zata Lieutenant Trap chuan sat u ka chu melin nangkha kan thu khai chiang mo kan thu hi i belin i pai tur ni lo heng ho aya din mun chung nung hi inilo ti riang che a han ti khura sat u ka chu chillem kholin alo bu muta heng ho la ka hian dol akai lo thei si lo chundeng ate ho chu lailung ko chua tlak lam mual au zeta chuan thu in cho an bar mola lailung khua a mi pui chevel po an hu thei sai renga chuan chomuam tun chung hian khi kulpon nei lo ani mo an ni khi zong in lo ka buaya mo an tum lo ani khi a han ti a an thu a khan a chiang rengalom king ho khian phokhat an lo von puya kan lam hoya mit siai puyan tumem ti le vailian te an lo don son dan tur te kan redon nia rang zuala chuan ti in a thovei thura puar tlak na tan ti in vaibel an paktal tala rang zuala chuan kulai ruam lui te kama khuan a ming lekin riabuk sualila hei kulan nei lo bok nen zana lalin khi kan pan don nia film khurna ro pai rengila min loral en shein karing lo vailian ho laka kan ril rupun mang arang sia a han tia lian ku nga chuan mun nia in thenila zolbuk ti ti le lal in thu hi hriat tu mang u hei khuate chu du tha lin a hel thei hi ti in thlahung zet chuan rot na alo siam ve a rang zuala chu kiai sukin a poi hleinem vailian hi kan mu lain lo lut se katia sin ti in riabuk sual tur chuan an liam thazui nga la thim hlim bak chelen hun ania zandang ang lo takin lailung khua chu chum leiwakin abolu ka tlemin atlanga san de wange ni chum hian adu viau renga khua po fawang bo ruak ani chonen avot ve su ngin pangti atibol trak mai tiru icha chuak watang u lenglen rualin kantran muntur luang u sai renga chuan alo tia rang zuala chubu mutin keile lian kungan zolbu kan bianga sai reng nangnin lalin in bidon nia helai mun hi lengnot ar khuan rualin engpo thlengse kan pan don nia
ti in an suak zui nga la kho hung na nei hek lo le khodai ze la chuan khua helin chundenga te chuan lal in zone an thleng tamaya phim khur zatin thingkhon le thommol be chanin an kal zela lal in hnuai thim lai a chuan an thudun tarana lian kunga te po zolbuk thlengin om tual mai ai te wang chuan du angin an son ve theilo zolbuk thoma tang chuan tlangwal po an tam khat hle ti a hriata an rik le ludana vailian tur vel boruakin akam velem lo ni po in arin thei ral khat dewa an ral thlir reng lai chuan zolbuk chung lama tang chuan an lo aw tala langa chu vele om tual mai ai ho po zolbuk lama an lut ve ta phaka sang zuala chuan lian kunga chu kheu zavin rang takin an tlan thuaya zolbuk nuaya chuan thom dim zatin an tom dun nga la zolbuk chung lama ero an valu pa ninge tur chuan thu alo soidap dapa hey vailo lian tura kan lalle kan pasal tha te su khlek kan ria fawang kan chuang kai mai dona vailian ho hian tui chang ral seifa te tlang tin an hrun ngei dona chu wangin tuma chung te kanemo ran ngo zong emo po in khual kai lo tur kan kam khasum tlang hle ila heng vailian ho ne na rem na kan siam thei zongin kan tan po nuamin alen theyang kan hriat angin kan then om mai dar nam tlang lalputara thule hla kan ria kan hnai vaya silai apuak ngei don po inalang chung huna po chuan tu ma in ngai dan le du dan lo phul pui ve lo tur zanina kan lal le upa te hei kan pasal tha te nen hian aro kan rel dona lengi runa po income lo su mang cheu a han ti dapa zolbuk nuaya tom te pani chu an in nexal mai chuta an pasal tha ral tin khama chu lo tong ve in kan lungdar lal le upa te an lal fa patuai tir te khan tapluma khan min chang phoro hle a hei tuna asase a thleng don ani ruai to kan lalin kan him tlan zok na ani be sein thangruala le lian shima atir non le a chunga po an tuang an ti chain an thu an zu du lo vailian chu lo ka bro se tui chang ral tlang dung lal te hian phokhat vua kam tha a lo chon mai hi kan him na ni nen an du lova an trong ngai chu an tong aniang chu alo ti vele a chumi hnu chuan tlangwal ho chu lengi run kai tur chuan an chuak zui ta sunga chundenga te lam zong muam da zet an thut hnu po in an hriat du engma an la helo lalle upa te tuibur muam pa thu kho chang an soibak engdang ma hriat tu rom lo sai renga chuan thom dim zatin a ke chu a han khang mar trula an om na chep le thim zet nuaya chuan thom an chuangam si lo an be sei angin engma an hredon lo riaka an in ngai mana nakina chuan lal in kai tren chu lo ri rakin in chung lama chuan thom alo om le ta kha in lo thleng chhomo katum aya in rei chu le kha arem lai lai a khan mong lo hung te u lal ni nge tur chuan a han ti a nia kan tlangwal te thu kho chang kan han kam tho ta lom le kha ke ni wangin in mong alo kham to hle angkati pasal tharal tin kham o chuan a han ti a kham la lo ve tlang alpa mai kha han vur bella ka thlathum bel kha han choi thazui te lal sai khu ma chuan a han ti zuya ama vek chuan hei nimin lama ke tum kon vabi fia thang ruala te ho khan sipai anin sing samu mupe antia fawang bo ruwa ka hian min lo pal ngei donin alangta an thua pianga lo pakhatila an phut le an tuk anga piang lo pomphot kha tha kan ti mayem kan ne chuan lo tur lo ka a khol kham lo siama nu nau te torna siam sak ai chuan a thamai lom ni tui rial tlang dunga an thu oi lal te rengin an nom sak pha an ti kha a han ti zui zata upa ho chuan a thamai alom kan valu pa le pasal tha ten rodang an neyem an lo ti ve zat
loma nei lem lo velal pa ma se kandar nam tlang ho khu ui vuak sualang main an then tha renga khung ho an pal huna silai apuak nge in karingani chumi ani chuan ke ni lam po hi kang kai ve thei kan ni a nu nau te him na lam hi ngai tu a thalo mo vailian thin rim hian khuwa hal an ching sia valu pa chuan alo ti ve a lal sai khu ma chu han ngoi vungin khu khuwa khu engemo atuang din le hriam choi zonga an om tlat le vailian local sela khung ho laka kan che dan le kan malak dan kan soidon nia an ni wanga kan tur don ai chuan vailian puin kan tlang walte in che chuwa kanga khu khuwa khu kan ram mai turalom an ram wal khu per kan tar nan makanga kan ram wal kan zawani mai alo ti bul muka pasal tha raltin khama chuan lalpa vailian puin kan lu sei puite laka em hriam choi chu min dem lu tuk lawang mo baka khuanu poin amal som lawang engkim lo soila an ni buena wangin min ma em nang alo ti ve vata lal sai khu ma chu bu ngutin enga po ni sela khulai dar nam tlang ram chebo a loin valve ho wanga thulo khel chiam atul love an thakin lo thak te se alo ti nui suna lalin nuayami te chuan an hriat du an hrekim khatta muang chang le thom dim zeta tol chuakin khodai an pan hala an ria buk sualna an thleng thla chu zolbuk lam chuan an u rang zuala le lian kunga te po lo thleng to in tarpilu an lo mut lua wai katuma yen lo lor ma chu le lalina chuan thu beng fa deuh te in do fu meu na nge rang zuala chuan alo ti vara om te reng mai ma se vaibel hi ipak phot teang ka kam chiat zia chu pui ta kani chundeng a chuan alo ti a muang mara vaibel zu in an chin ve chu an soi ho ta lalin thu an khazat chu lian ku nga le rang zuala chu an thin rim ngang mai chutia vailian ti lung oi du wanga min ka po an nial lo nu ke mani zo khen kan kap donem ni lo chimi barilani mailom lal doizep mani zalen na le mani ramwal po humngam lo khian kan chiat na tur ngota zon le lian ku nga chuan na lo ti rum ala nie king ho nan po khian kan in mu le ar nge don mai kati engemo an tual doi thu wanga ke ni min tur tiran tum kher ni ma se ke ni ngotin thu lo ziala thinrim lo hri thla ka fel love kan lal bengero thlen ma a thang nau te u kan chin zel tur hi robna han siam te u rang zuala chuan a han ti zuya sai renga chulo trong ve charin kan chin hi kapule kan valu pa ta hriat tir ran chu tha ka ti chuti rualin anlal in thuang khan nak tu ke mo ani lo vek chuan nak ti pa chuan khi khuwa vailian hian an lo pal ngai karinga chung chu lo thli thlai he du thu sama ni boxi a han ti a lian ku nga chuan lo bi thein an rorel engkim hrewe theila zong kan tan lo in ruan man dan ko nga ol samzok nge yang ma se kan chin ngai changa om khuwa mi ten min ngai tu hle om sia a han ti a kele sai renga hian kan bi zuyanga point ti lo chuan nangnin zinga khuwa pan ula helam kan chin hi lo soi ula a thei phei chuan ro pui lo rel ula asul lowang chunde nga chuan alo ti ve a rang zuala chungoi vungin in chet lo pheta se a han ti ngota chung te chu kan van nei lo thu mani mai lom i do na tam lu tu kan i kha sai renga chuan alo ti sam eta rang zuala chu kiai sakin niang miang in do na chu tranani don ta chu ni hi kan maba khi kan hlen lo ani po in kan ruang kan nge in ani kan khuwa hi an loi don ni tiru muzai rel teng u ti in an muzui nga la atuk chon hu hera chuan rang zuala le lian ku nga ta chuan kot chua an thleng ta ralven buk lamatang chuan tin chona nge chulo aw lovin kha u rang zual in lo le te relo kulkan lo honga nge
ti in a lo put thlang la ole hemi bunga chuan lo du tok photila paragraph falak lo deuh thina chu wangin min lo hriat thiam kan be se ye bungrian na kan chhun zom le vat don nia